Umm buh zuahna chang an hria e kan hlo thlo tute hi an pangngai khawp mai buh chu an la zuah ve thlap mai awle hei lo lu kan la thleng lova keini pahnih hi a nei tupa helaiah hian ah kan thlo hah ve loh na hmalai kan lo chawl phawt a ni hmalai chawl pahin kan lo ti ti dawn a ni heng thiante hlo an thlawh ah laiin. Aw hei vawiin hi August ni 23 2025 a ni a khu an fa vang chho a tichuan vawiin ni ah hian hei haulawng ah hian an ni aia lo nei zau hian awm lo turah kan han ngai a. Buh ṭin li leh sawhthing bag 37 leh thlai hmun zau tak tak an nei a chumi te lo chu vawiin hianin ropui takin kan zo dawn a ni saw ka hma kal te saw tisawn vawiin a lo zo tur te an nia a an chak hmel hlawm khawp mai aw vawiin chu kan thai fe dawn a ni a pui a nawiin bei fe dawn marawh chu keimah tak hi chuanin ka duh dan hi chuan hlo thlawh tur ai hian a ei leh in hi tam se ka duh a tiang turah pawh chuan ngai deuh ringawt ila tha ang sawtah hma lamah te sawn an awm a tichuan thlam lamah a hmun nghak eng emaw zat an awm bawk a ni chungte nen chuan vawiin chu ih hlo te pawh kan inthlawh siak ang tichuan a hunah chuanin a lam te pawh kan lam mai thei a ni kan bawp beng thleng thlengin kan khai ang a eee khai pui viau ang umm nge buipui leh fafuh ah pawlh an sawi ang deuhin kan inbuan let tup tup lo ang tih pawh sawi thei lo a ni. Aw hei heng hi leilet zawl leilet siam tur ni awm tak a ni a nuam khawp mai a hmun hi hei zawl duai mai a dawr ropui tak tak ah te e khai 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 in in ropui tak tak ah te an vlog a hei vawiin chu keini chu eh lo lamah kan vlog ve thung dawn a ni e khai hei lui te dam diai a tui hi a va han vawt tui dawn ve aw riai riai mai dawn a aw khi khi lai khian kal zel a e khai tawlh thlu dawn lawm le kan huh vek dawn a nih hi. Tunlai kan khaw awm dan hi ah ruah a sur bur bur a khuan that hi chuanin khua lum thei em em mai si a chuvang chuanin tiang ang ni khua a ngaw dai a han ah vah te hi nuam ve deuh mai a nia hei a dai sawng sawng mai a ni hetah hian kan la chho zel dawn a ni saw saw lai sawn umm kal phei tawh bawk a ni hei hei hi lei let tui kawng lei let tui lakna kawng ni awm tak a ni hei hluang delh delh mai. Hei kan kan feh kawng chu tui kawngah te kal a ngai nih hi naute an pua thenin umm hei pawh ka ke leh lamin kan dai ange tui. Umm a hei thlawh thlawh lai kan thleng tep tawh ang a la kal chho zel a hei changel hlim hnuaiah hentei changel nih hi aw hei in lo hre lo ang e. Umm hei hei hi lui te kan nan hian mau lei te hi an tia marawh chu a phah hian thing an dah thung a hei a vawn chhan vel hi mau a ni tihian heng lui te te pawh hi fur vang laiah chuan lian pui pui a nih avangin dai kai mai mai thei a ni lo a chuvang chuan awlsam taka kaina tur te hian hei mau leh thing hmangin leihlawn an siam thin a ni hei ti hian maw hei hi lengngha te dar ang lenna sik tui thiang kha a nih hi pu J F an a tia lawm. Awle hei tunah hian lo mawng lam kan han thleng kan han lut tan a hei khitah khitah hian a inbang liam dawn a ni chung zawng zawng chu vawiin ni hian kan vlog dawn a ni umm hei thlam kan thleng ta phawt mai a he hei thlam ah a then chu an lo awm a khi pui. Hei vawiin nia kan thlawh tur an ni khing khi dir der mai dawn a aw ti hian lo mawng thlamah kan han in nghak khawm anga tichuan kan thlo dawn a ni hei hei kan hmuh ang hian khi khitah khitah khian lo lu a nia a thui a ni chu chu vawiin nia. Kan zo dawn a ni, seuh seuh mai dawn a, aw hei eh neihtu pa ber a ni hei hi aw Pu Si Lalthawmawia a ni a, a ni hian riah chilh tlauh tlauh mai a ni. Aw hei thlamah kan lut dawn a, aw hei hei eh khai eng nge in tih ve dawn maw sawi ru. Ahaw in in thlo ve dawn a mi? Ai a ale ale e hei thama aw tu tu nge lo awm ni hei thlam chhungah hian tu tu nge lo awm le aw aw hei he lamah hian aw thingpui hang nen. Aw hei he vawiin chu a pui a nawiin a tar a zurin in thai tak tak ang aw niang hei he lama te hi hei thlam tlei tlanah lungleng deuh lo thu vung vung a ni aw hei pu Sangtea aw ani hi a tho chak ang em aw aw hei e aw kan kual zel ang aw saw saw lai mi saw. Aw rammi rammi a va nih hmel ve aw a khai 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 vawiin chu vawiin chu tu tho chak chak thiang aw niang marawh chu kei chu hei ka lo sawi a nichinah pawh a lo thlawh tur ai hian ei leh in tur te hi tam se la maw kha kha ih kha kha a ngai tlat. Aw hei. A hre lo chuanin a hriat loh ve theih riau chu thlam tlai tlan a nia heng lai an thutna te hi maw thlam tlai tlan aw eng maw engtin maw chhawr a hetiang e hetiang lai phei vel aw aw helai ih thlam hnung lam hi chu chhawr maw e ka lo la hre ngai re re hleinem aw aw. Nia, a sawi kan lo hriat ve dan hian sawi awlsam zawngin keini chuan i ah eng nge ni? Thlam varanda. Thlam varanda a dik chiah. Thlam hnung lampang hi thlam char an ti a maw? Aw. A chhawr a chu khawi lai maw? Hei hemi chhuat phah hi chhuat phah tak hi chhawr. E khai kan hlawk leh ta. Chi hran ka leh awm ve a. Hemi tuna thlam hnung lama e eng nge ni chhuat an phah tuna hei an thut laihna hi heng ho hi chhawr a ni chhawr a nih chu he a va hlawk thlak em tichuan vawiin ni ah hian an lo lan kim theihna tur hianin drone khawi lai drone ah nge kan lawn leh ang aw tih kha a nia maw drone sang deuh ah kan lawn leh dawn a ni. Tihian hlo thlo turin hei hei insiam tana a then inchem an lo la tat bawk a ni khu a siam hlawih hlawih viau ang hei khu khuanin hlo buh dip tu te kha an han thai thlu vel dawn a ni aw saw saw te pawh saw a chak hmel khawp mai aw hei an in ak chhuak tan dawn a hlo tan chuan an hu phur awm khawp ang vawiin hian thai thlu pher pher mai dawn a ni aw aw an chak dawn em. Khawnge hei eh um saw saw pawh a insiam tan a um helaiah hian vawiin nia hlo tho hah tak tak te eitur an lo siam dawn a hei hei hi lungthu a ni. Kan sawi fo thin. Lungthu pathum ah hian bel a chhuan thei a, pahnih ah chuan a chhuan theih loh a buk zel. Chuvangin eh tanrual a pawimawh zia sawi nan pawh lungthu ang hianin kan awm tur a ni tih te kha a nih thin kha maw? A lian khawp mai an lungthu te hi hei aw la hmu ngai lo tan. La tunah hian thlawh laiah an chho dawn a ni. Umm hei. Neitupa chhawm chho va hei an buh te hi a tha hle mai. Hei heng te hi bawrhsai be kung a nih hi aw kan lo hriat loh takah bawrhsai a be. Ania chuan hei vai mim mim ban kung ni awm tak a ni hei a kawm pawh la awm la zep tat mai hei hi zam zo ania la par lova par mawi tak a ni mizo lo mizo ina lo kan neihna hi chuan zam zo hi a pawimawh a ni aw chuan hei bawkbawn kung a nia hei rah nal nal mai khu. Eee khai hei buh pawh tlim hmur mai khi khitah khitah khian a awm a ni an lo hi zau kan tih tawh kha ee buh chin li chinna hmun hi chu zau tak a ni khawi lai atang mah hianin kim takin a lang thei lova ah drone te kan ruai lem lova. Marawh chu theih ang angin kan fang kual dawn a ni vawiin hian lo thlo lai te kan rawn ti lang dawn a tunge chak chak an ti dawn a ni khi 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 tak hi aw an kal chho a tawh bawk a umm hei mai pawl. Bengvar i duh chuan mai pawl pu rawh an tih thin kha hei hetia han khawih hian hei a lo var ta maw khu han pu ila beng hi var duh a ni tihian hei fai hle mai. Neitupa nen hei buh karah kan han kal a kan lo chin ri min kawh hmuh dawn a niang. Hemi vaimim awmna kawr te helam zawng hi ta khi lam liam zawng zawng hi la lang lo ta. Aw hei hei helai vaimim rori re ho awmna hi maw? Aw. Ah. Hetah kawr zelah khuan hei thlai hmunah khuan. Helai kawr zai thlak. Thlai hmun khu lai a mawng thlai hmun khu in ta mi? Aw. Umm. Chuanin ngawr aw helai tuna vaimim khi ri ni ta mi khi mi kawr rawn lang zai zai ah khian chuan heti khian a la in bat liam a maw lo lu lamah khian aw aw a la lang lo. Aw khai a. Khi bekang hmun a nia. Aw helai mi hi maw. A lu zawng zawng khi bekang hmun. Aw kan kal zel dawn a ni. Hetian ih eng nge ri kan han thlir thlai phawt a nih kha hlo thlawh tak tak hmain khu khu lai khu lo mawng a mi thlam kha a nia hei kan chho thui tawh khawp mai a. Tunah hian lo chan ve pawh kan la kal thleng hmel loh a ni kan la chho zel dawn a ni. Umm a hei buh favang buh chho a ni a thli in an chhem thle nghial nghial mai a an mawi khawp mai. Thal favang romei a zam leh ta an han tih vel maw an han hla in an han phuah chhuak a nawlh tak tak in an han sa a he khai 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 hei lo turu aw khu khu lai te pawh khuan an la rawn chho a ni aw aw e ban a rawn phar vau vau mai aw kan aw kan zoom ange a lang chiang khawp mai. An la rawn chho vau vau dawn a nih khu. Aw tuna hei pu dinna atang hian hei thlang lam zawng zawng hi heti hian hei ri ang an mahni lo tho a ni kan tih kha hei ti hian khu a karah khuan buh karah khuan sawhthing khu kan hmu thiam ang chu maw ti hian a awm phei a helai atang hian thlang lam zawng khutah thlam thleng saw lam per lamah a in bat liam bawk a tiang chuan chu chu sawhthing hmun a ni Mizo pa thlai kan han chin dan te kan in tih dan te hi sawi dan hi chi hrang hrang a awm a sawhthing te aieng te bal te tiang a bul nei ho hi kan ling thin a ni kan tuh ngai lo chuan buh hi an tuh thung a chuan hmarcha te eh thlai chi te ho kha an theh thin a ni tiang chuan maw aw he lamah hian khi le tu chak chak tih ni awm takin hlo an thlo tan ta khilaiah hian an bung suau suau mai a khi khi. Heng kan han luh chilh dawn a ni helai hi thlawh hma bak chu ni aw hei khaw nge buh karah hian kan lut thla ve nge e aw khu khutah te khuan an la rawn kal a tichuan khu a khai aw vai ri chawrh chawrh mai aw hei hi Aw Zopa hlo thlawh chak a ni ngaw rawh ngaw rawh bu buh te kha i sat ange aw kha kha an lo neih chhan ber a nia a chak a chak riap riap khawp mai aw hei helaia khum sen te aw hei. Han bung tak tak te ngaw a ni ang eh Zopa ina lo kan neih kum khat chhungah hian hetia lo zawh ni hi kan hlim ni ni hlim takin tun hma phei chuan uar takin an hmang thin a eh kan Mizo culture a bet tlat thin a hei thil mawi lo ni lo se zu leh sa nen ten han bei a a tikhan an ri muah muah zel mai a ni amaherawh chu hei thangtharah chuan le khatiang anga a zu nena nawi taka han inpawlh sawp nuai a kha kan lo ti tawh lova a in duh te pawn a lo in ve zeuh zeuh chuan awm mai thei a ni tiang ang chuanin lo zawh pawh hi nuam tak si hlim takin hun kan hmang tawh a ni aw hei helaiah hian lengi ten an lo thlo a ni aw lengi te lengi te lo thlo an ni tleirawl aw e khai bukara ka rawn kal a ai an la thai chak em aw e khai Aw in chau tawh em? Hei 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 a tam lutuk hetiang ni. Aw enge ni kha kha eng hlo nge? I hre ngai em? Hre kai. Maw? Hre kai. Aw hre kai hlo a nih hi aw. La hre ngai lo tan hre kai a ni. E khai a va a va hlawk thlak ve. Hlo hlo hming chi hrang hrang aw. Hei he lamah hian varan valan ah a sirah an awm a a sirah tanga tichuanin A dawtah lengi te lengi sir sawn rawh vala rawn sawn dawn e kan ti dawn a mi ang khawnge aw hei he lamah pawh hian an la rawn kal zel a ni bung tur te hei lo thlawh tur helai kar hnuh awm ho hi an la dawn a ni aw lengi te an zam deuh he lamah hian mipa lo phei ro an ti a nih chu aw aw eh ngaw rawh hra kaiin min kai. Ka ke lo kai. Um bep bep mai a. Um sakai khan kai dawr dawr mai teh aw. Aw. Um hei e an rawn thleng chho zel e. An sat ri dup dup hlawm mai a. He lamah khu ta khu lo nei tupa nei tupa ber kha ania sawi tawh ang khan khu thlam khu hla a ni hetia en ai hian a hla a ni khung zawng zawng. Thlang lam zawng zawng khu sawhthing hmun kan tih kha ania tichuan tunah hian buh hmunah buh hmun hlangah aw saw sawhthing leh buh kha an chin pawlh a ni aw hei sakai kan tih kha sakai a kai a ni aw sa chawrh chawrh mai. He lamah saw lai te sawn an bung tawr tawr mai a ni. Aw an mawng lam atang ten an bung bu mawi em tih te kan la dawn a ni. Aw saw lo tho ve thei lo ho a nawi ho deuh an ni. Luiah an lo inchiah dai nih saw. Aw hei lo tho tlu kawi zuk tawh mai umm buh zuahna chang an hria e kan hlo thlo tu te hi an pangngai khawp mai buh chu an la zuah ve thlap mai he lamah te hian an hei ha dut dut mai a tichuan khulai khuan khu. Sen zauh zauh mai a aw khu hetah piah lamah te pawh in la awm zel a ni awle hei tiang an chho anga hei helam hi hma bak thlawh tur chu nia aw saw a huh phurh deuh nge ni a hawi nasa riau mai a aw huh phurh teh nang le a thi umm he lamah hian a lo kal khalh a ngaw rawh a ka chho thui lutuk helai changel hnuaiah khan awm teh ang bawr velah khan. Awle hei lo lu kan la thleng lova keini pahnih hi a nei tupa eh pu si Lalthawmawia aw pu Thawmawia nen hian helaiah hian ah kan thlo hah ve loh na hmalai kan lo chawl phawt a ni hmalai chawlh pahin kan lo ti ti dawn a ni eh thian ten hlo an chhoh hah laiin tichuan buh te kan han thlir pah zel anga aw tihian ih ti ti na kan han nei dawn a ni. Hei a hmasa ber atan hei helai ram hi eng nge ram hming van va ruam han tih mai khanin ih a huam dik em nge ram hming hran a nei em helai thleng vel hian min hrilh ta che. Umm helai hi Bahhnawp Maumi tam ram Bahhnawp a ni. Aw Bahhnawp ram maw hemi thleng eh hemi. Ruam ho hi tih na ni deuh ber a ni maw? Bah hnawp ram te. A bah hnawp na lai tak chu khiti lai kawn lai tak hi bah hnawp a nih na lai tak chu a ni ta. Khiti lai ah khian kawn zam ve deuh a awm tih na ni maw? Kawn er. Aw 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 a nih chu e a hmunah han kal phak ni sela a that chu mawle aw tichuan a ni ta hei hi mimal ram pawh ni chuang lovin ih theh ram tih na nge mimal ram ni e mahse theh ram a ni hemi kan neih tak hi pu K C Laltanpuia ram a ni. Aw. Chu chu khawtlang in eh an hreh ta tho a aw a hauh thei rih loh tihna ni maw deuh ber a kum khat lo atan ang chauh nangni pawn thlai hmun nghet kha in ti thei chuang lo vang a thei lo aw aw chuan a nih leh nichin khan kan han sawi zuai zuai tak na ah nangma ka ngei atangin in lo ah hian eng eng nge ih in chin a engzat te nge in chin tih velah kha ah min han hrilh ta che. Buh hi ṭin le hmun a nia sawhthing pick up trip khat bag 37 pariat kan ching a a bak hi chu bawkbawn leh bawrhsaibe a ni mai. A nih chuanin hei hau lawng a ni ta a, hau lawngah hian nangni aia lo zeh nei zau hi an va awm awm lo ve, han hriat deuh te in nei em? Mi sawi danah chuan nei zau ber ah chuan min sawi thin. Umm a niang tun ang huna lo buh ṭinli chin theihna hmun han neih kha chu maw? Eh a tharah hianin tun hma ti ve ngel ila ang khanin a hlawk chiam tawh lo ta tunah hian eh zu va te nghal lo se sava te nghal lo ta sela ah rin kha aw zu va ten zah ngai sela aw eh rin dan thu mai mai ah. Tunlai buh hlawk vak lo mil deuhin engzat nge thar thei i in rin i ring thiam em? Rin thiam har a. Buh hi la hlawk thei mi leh mi lo hi awm a nia. Phur sawmsarih sawmriat te chu thar ve thei tur thar ve theihna tur hmun chu niin ka hria. Tin bekang hi nichin hian ka sawi thei la bekang kan ching bawk a. Helaiah hian bekang kezili hmun a awm bawk a. Aw chungte pawh chu kan la kal dawn a ni bekang hmun chuan phur sawmsarih sawmriat tih bawr vel ang pawh lo ni ta sela ka tia kan hriat ve phak chin angah pawh a hlawk tawh lo hle mai ka tia buh hi sangkhat zakua sawmkua tih bawr vel bawr chho ah te pawh khan buh hi hlawk deuh deuh a la awm a ni thingtlang lamah hian kha engtik kum nge sawm Kua kua hnih kua thum bawr vel a ni aw sawtah in hemi haulawng piah ram lai tui maw haulawng hmar lam Aizawl road lamah khan tin khat hmunah phur za tin nga tuh chuanin phur zanga khatiang vel an thar kum kha ih in hre tho in ka ring a khatiang ang hun lai kha ni ta sela hei tunah hian in lo chu phur zali hmun vel ang tur tihna a nia maw. Chu chu phur khat kha buh tin thum a lo ni ta tawh aw. Hei ti hianin a lo ni ta ti khawp a lo zau hi in han enkawl ta a hahthlak dawn hian ka hre lutuk a thlam thlam khulai thlam atanga lo lu chho tur te hianin tha hi ngai dawn lutuk a ni tichuan in han thlo tlauh tlauh a a hlawhfa te pawh in la turah kan ngai a umm ram hlawhfa te nen ram in riak mai nge aw umm Mahlimi leh Liana hi enkawl turin kan dah tawp a aw chuan kan riak ta ngauh ngauh mai a ni aw aw a lum a lum bawk a tui tuiah khuan an mu han han zel aw thlam thlam bul tuiah khan maw aw e nakinah khangah te pawh khan kan la inchiah dai anga tichuan tunah hian hei lo zawh tha kan han thleng a ropui takin vawiin nia lo kan han zo dawn a ni a hemi a zawh atang hianin engtik hun velah nge a rai chhoh tan ang le han hriat mai mai a va chak awm ve. September thla chawhnu velah hi chuan a vui sang sang ang. E chuti maw? October ni sawmpanga atang hian a seng theih a ni tuna kan buh chin ho hi. Nge a buh hming te hi a hran pain a awm em? I dawhmui an tia. Aw. I dawhmui Eh. Hlir kan chiang a ni. Aw aw eh a thar hun chu a ei te pawh kan la ei. Ni e. Phang ve ang chu a. Kan ei. I dawhmui. Kan ei lutuk ang. Aw i dawhmui chu a a a tui khawp ang. Tichuan thlai hmun khutah a awm ta chhak lamah lo lu lamah bekang hmun an awm bawk a tiang ang kha in han enkawl a ni a dammawh hritlan leh eng emaw te pawh kha in tawng ve lo thei dawn lo a hei kum tirah lo vah a nia tunah kum tawp lam chu kan han hnaih tawh maw nge khatiang ang in enkawl kar chhungah khan ah han mang an han harsat riau na hrehawm han tih deuh ngawih ngawih kan lo a zau si a aw han tih hun ang te kha in tawng em kan ti deuh duang e. Pathian malsawmna kan dawng a hritlang tak ngial pawh hi kan tuar lo. Aw. Phai khawlum tawng ngai lo kan nia phai khawlum tawng ngai lo in phai khawlum ah kan riak reng chung hianin Damlawh hritlakna engmah hi kan tawk lo. A nih chu e. Kan huan ni Pathian malsawmna hi kan dawng a. Pathian malsawmna liau liau in dawng a nih chu. E in lo in hmalakna a zau bawk a tiin hriatthiamna cheu pawh a nei a nih dawn chu a tiraw. Ni e. Malsawmna nasa tak in dawng a nih chu. A va lawmawm em. E tiang hian a zawh ni thlengin hun e in han hmang thei a marawh chu hma bak a la ko tho a ni. Tihian ah zan hnih khat thil thu ah pawh la chhe vek thei te la ni ve a ih Pathian ven himna in la mamawh em em dawn a ni ah kan sawi tawh ang khan zuva ten zah an ngai ang a a khua nun rem a tih chuan a rah hming in thawh rah kha kum tawp lamah in la seng leh dawn a ni a in lawmpui awm hle mai tichuan vawiin chu hun hlimawm deuh han hmang ila tawh Ni e. Enge ih han sawi duh riau. Te i la nei em? A nakinah thlam lamah te pawh titi ho na te pawh han nei lei la maw tawh? Tichuan i lo hi hei kan fang anga a thlo a ten an lo thlo mawlh mawlh bawk a maw? Thlawhhma hi. Kan neih dan hi a ho ha lutuk tawh a, tunah hi chuanin thlawhhma neih hi hei mi khua te hi kan han thlir thin a, a rual awh thlak ka tia. Zim te pawh ni ila a nei zau te kan nghah a nei a nei lo ten a nei te kan nghah puitlin pui tho tho a, thlawhhma neih hi uar ila tha ka tia. Hei tunah pawh ih thlawhhma hi hlo thlawh chhung hi thla thum a ni a mahse thla thum pum hlum khan kan thlo lo kan lo hi a zau fu a chawlh kar hniang kan zo zel a ni ti hian chuvang kan hlo thlawh chhung tak tak hi chu thla thum hlo thlawh chhung thla thum ah khan thla khat leh chanve pawh hi kan tho hian ka hre lo chuvang thlawhhma neih hi uar ila. a tha ka tia. Ni e tiraw Zopa tan chuan maw a bak eizawnna ngial nghet leh eng emaw te kan nei a nih loh phei chuan kan la na lo ve tawh khawp mai lo neih hi Zopa pawh hian maw a awm a ni i thil sawi chu a bak vai buh ringawt kan han ring a maw kawng a lo chhiat a kawng a lo pin chuan chuti hlauh. Kawng chhiat te a awm hian kan buai a chuvangin thlauh hmai hi i uar sauh sauh ang tih hi ka chah duh a ni. Aw awle awle he a lawm awm e tichuan aw tihian i lo chu kan han fang kual vel ange aw. Khawi nge ni ang aw in thai ang aw. Chhim chhim tleirawl zam ngai lo maw aw ti hian hei hmabak helai hi bekang hmun. Chu ni a khu khu lai atang khuan a in chap phei dur mai a, hei kan awmna ka dinna lai vel te pawh hi a la ni vek mai a, heng hi nakinah fai mang ta rain an han thlo dawn a hei a bekang kunga chu khu khu nia mak deuh a nia ti hian uih deuhin nakin an um leh dawn a ni tunah hi chuan hei a rah pawh la awm lo va. Aw hetah hian a la inbang liam a bekang hmun umm eh sawi leh sawi hnu drone te kan hmang lem lo va tihian ah kan lak chin chin hi a lang a ni deuh mai a duhthusam ah chuanin drone te han awm sela khitah van chung chhang atang khian maw han chhuk bih thla ila tichuan lang kim thei tur a nia aw hei tihian bekang hmun saw sawtah. Ri ah sawn an bung tauh tauh mai bawk a he khai saw aw aw e rawn vai loh loh mai an ni saw thlawh tur eng emaw zat chuan la nei ve a nih saw. Vanva ruam a ni a kan han hawi kual zel dawn a ni heng thlawh lai buh thle siau siau han hmuh te hi nuam em em mai a tichuan hei tuna hei kan lo zawh mek. Hei Pu Thawmawia te helai an lo neihna ruamah hian zau zau khat an ti in ka hria hei zawri te an awm a khulaiah khuan khu thlam pathum awm a ni. Saw han en vang vang ula khulai pharh ruamah khuan thlam pathum a awm a tihian khi khilaiah khian mi pathum lo mi pathum ina an enkawl ni awm tak a ni aw pali a nih zawk chu nghe nghe a tiang khuh a ni ta a ni khulai khu vaimim ih ro deuh ri re ti tawh mai ang ih khulai hmun a chin saw lam zawng saw. Tian khi khilai khi mi pali in lo an inneih tawm ta helai ah hian tichuan khatiang tiat ang enge mual hlum tha kha eh an ni hianin an enkawl ta thung a nih chu chutiang vel chu ni an hah dawn khawp mai hei tin lo lu ah ah a lu hmawr ah tak pawh ka la awm lo va a lan ngaihna a awm lo a ni an lo hi. Bekang hmun atangin kan han chhuk thlir thla a khu khulaia lo bung malh malh khu tihian. Ih khulai changel thlangah khuanin a chhawk awlh lut ta a ni. A thluang tha duai a khang ang zawng zawng te kha a lang hlei thei lo ta a tihian a nak lehlam ih an lang a tichuan he lam hi kan hawi leh ta a khu khu lai an bunna khu hei mihring lo awmna khu khumi ah khuan khutah a thluang thla leh bawk a ni ah han lang kim thei sela vawi khat a han thlir a chak awm khawp mai chutiang khawp a lo zau chu vawiin ah hian hei mizo lo zawh in kan han zo ta a ni. Camera hi bawh vek ang e. Aw hei nichina lo nei tupa aw Pu Thawmawina sawi bah hnawp ram a tih a kha saw saw lai ih mau ro rawp tawh la ding deuh thuau si saw lai in bah luhna sawmi kawr ruam aw hei kan hmu thei ang saw lai tak saw a hming put chhan aw a ti bah hnawp tu a nih deuh hnep hnawp saw aw saw lai saw a ni bah hnawp ram ah a chauh hmel hnawp hnawp khawp mai. Ê kha eng eng hei tia maw hlawm in thlo ami heti hian ê i aw i va chau tawh awm ve ê khai hei mizo pa hlo thlawh helai te khawn khu an lo la bung siau siau kan tih kha tichuan buh hmun chin hi mi thlawh tur nge bekang hmun zawng zawng nen hian an hma chho dawn em. Umm he buh thliin a an chhem thla siau siau mai a maw. Hmuh hmuh a nuamin a va han dai nuam em. Tihian an tia tun hma kan pi leh pu te chuan kan ti ve khang lang ange. A hlo an han thlo a nula leh tlangval te an inlawm a tichuanin thlawh laiah chuan zawl zawng kha a lo kal a an han man a zawl zawng te an han chhuah vel a maw a khatiang khan ah thil hi hlimawm deuh hianin hun an hmang thei a ni mizo te kan van neihna a ni ve pakhat a ni tihian thlan tla phungin ah a sur a sa hnuaiah thosi leh vai hmite karah kan han bei a hmalai te kan han chawl a a kan han nui leh duai duai a maw tikhan hlim deuhin chu chu eh khaih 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 ka thlu dawn alawm mawle a ka ka sermon tui deuh hlek a ni chu chu mizo te kan van neihna a ni ih nuam hi kan ti em em mai a tihian tu dang mah kan ngai bik lo a ni. Aw tihian a nak lehlam tlem a lan tam theih deuh hlek na atangin kan chhuk thla leh a aw hei ai lan tam theih deuh hlek na pawh hi a la awm mai thei a ni mawi khawp mai. Hei thlai hmunah hei bawkbawn khau khuapin a lo bawh run mai kan hre ngai em aw hei khau khuap a ni khau ek ṭing ṭial te pawh hian tia ih naupang lai khan kan ei ṭhin kan rawh a hetiang hi maw. Aw tihian hei hi lo a nak lehlam atanga lan dan a ni a hetah khitah hian chho zur a ni khitah khian hei bekang hmun la thlawh loh a ni a khimi lo lu khi tihian helam atanga lan danah hian a zat ve a sawmi tlang chung. Aw a hriam tlang hriam saw sawta rang sawn a lehlam tikhan a inbang liam a ni tiang ang chu vawiin nia kan lo zawh hmun hma hi a ni zer zer mai a zau rep rep khawp mai. Hetah lo lehlamah pawh hian an bung tur tur mai a, an hu raih raih mai a. Saw laiah sawn saw an bung tauh tauh mai thlawh khi khi lai khi sawhthing hmun te a ni. Aw hei pui aw a ka pheikhawk hrui hi a sei lutuk a lo tang a mi thlawh laiah mi thlawh laiah te ka lut phei a helaiah hian thlam a awm a an ni hi lo zo an ni ve em hei ha umm tute thlawh laiah nge ni hei ka kal ni e khai e a aw hmelhriat te bawk lah a ni aw hei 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 khu khu lai mi te khu Tunge ni umm aw ti hian tu thlam nge helai khi hriat loh thlam em ni khawnge ka va pawh teh ang ka tia umm aw he khai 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 mi mi thlawh laiah hei ka kal a umm. Hei ei siam tu te aw hei an lo chhuang khu muah muah mai a aw he aw khu mai an leh arsa a niang aw hei rawt suah suah bawk a a tui lo thei lo a ni tui khawp ang vawiin chu in ei suah suah ila a ni ringawt mai. Aw hei hi a nak lehlam atang a ni he khai a hahthlak ngei mai tihian sawmi tlang hriam saw ah kan hmu pha lo ang lehlam atang khan tihian khi khi laiah khian an chho a ni zo tep tawh a. Hei a then phei chuan an bialnu te an bia nge ni khi pui phone te an hmang vel mai mai an hman hle mai. An saw lo lu ah tichuan bekang hmun ri ah an zo a saw an zo dawn hnai tawh a va nih hmel ve then chu an hawi hu hu tawh mai a aw ti hian lehlam ri atangin kan han la leh a sawi tawh ang khan drone a nih ngawt loh chuan khawi atang maiin a lang kim thei lo a ni an lo hi a buaithlak khawp mai khutah. Thlangah ania tihian a nak lehlam nichin khan a nak lehlam ah tangin kan cover tawh a tichuan a tlang hriam sawtia lang ah saw an in rina tur ni ah ngai ang ka lak danah lo khat. Tiang vel chu a ni tah sawn buh tin li sawhthing bag 30 leh pasarih aw thum riat tih bawr vel an ling a tichuan thlai hmun zau tak nen an nei bawk a ni. Hei a thlawh tur chin buh hmun an thlo zo ta der mai kar lo ah mitkhap kar lo ah an thlo zo a ni tihian an han bunga an han hahchawl a an han hu hi rai rai a maw. An kham loh hmel hle mai hei kan hlo thlo tu te hi. Aw an ning an ning lo hei. A va kham awm lo em ri deuh thawp An han hu hi rai rai a maw ri te an han ko a ri te an rawn chhawn leh rai rai a khatiang khan a nuam ve hle a ni kan mizo lo neih dan hi tihian ih a thlawh ngai chin te an han thlo zo a tichuan thlam lamah inkawm hlim pahin ih ei kan nghak dawn a ni tawh a chutah thlamah aw duh duh thlamah duh duh sawi hun te kan nei anga chutiang chuan ih vawiin chu kan tum tawi dawn a ni umm tunah hian thlam lam an pan thla leh dawn a ni tawh a thlam lam panin chhuk thla leh ta a khuh khutah khuan. Nau nawi tak tak nen an lo awm tawh a ni thlamah khuan buh an nei tha khawp mai hei thla siau siau mai a. Umm hei buh karah shooting an lo nei a ni hei an ni pawh umm aw chi hrang hrang in aw lo zawh lo zawh dan chi hrang hrang a thenin an thlo a a thenin shooting an lo nei a ni hei aw a nalh khawp ang umm. Shooting nei te thlalak let na. He khu thlam lo thleng hmasa tawh te pawh an awm a nih khu. Ve le thlam ah han in awm ve. A hei Mizo chawhmeh tur dik tak mai Zopurun leng maser lo zai hauh hauh mai hei helai an chan kha lo sawh chawrh chawrh mai bawk a tui teh mai ang a tui lo thei lo khutiang khu maw. Ai awt lo thawm tha mawlh mawlh mai saw kawr te lock up a ni saw saw ih sap tawngin sawi ila maw kawr te lock up an tia ai awt thawm tha mawlh mawlh mai ah a rak deuh a niang a mawng an chep chhi a nih saw saw. Hei heng lai te pawhin an chep chhe vek a maw? Hei a chaw hi a chhe va lutuk a, a lo chhuak vek kar khat kan rial a, an chhuak vek. Khua lum bawk a hei naupang pi ho in a inchiah dai a nih hi. Hei mau tak tuai a nih hi hei hi mau tuai. Hei chaw ei an siam dawn tan a nih hi ruah rawn surin ruah sur dawn chaw ei pawh hei an siam peih ta a hei helai hian naupang hlui an lo kil tlar lo zawh chaw ei tur te an nih hi. Sa ei ngam lo hei helai hian hei. Aw he lama hi a lo independent leh pek tawh. Sa pawh a tam e. An chhuak teuh tawh a hei a la awm teuh mai nia. Aw tun hi a rau lai tak a ni hlo thlawh aiin hetiang lai hun lai hi kei chu nuam ka tih lai nia maw. An phut tui tui nawm hian. Puar tlang tawh a ni ang hu heng singsa chho tan a haw kan hnaih tan dawn a ni. Eina hei an seng fel mek a ni. A rut zei ngang mai khu. Ê hei rawn pawm ṭun ṭun mai chawthleng an seng vel mek a ni tunah hian lam tawng un ti aw aw thleng a sil ram thleng maw umm vawikhat bai aw khai aw lam ang aw hei hei A nei tu hmasa te. Umm. Hei hi a nei tu hnuhnung a nia. A nei tu team. A video ah khan tikhan telh la maw? Nei tu hmasa te. Buhkhat team kan nih hi. Capture lo khan. Video pawn ka la vek lawm. Hmet teuh tawh mai. Lo zo hah ho hei motor an nghak a ni motor chah a rawn thleng thla tep tawh ang an thu ngei mai an chau deuh a niang an ei puar lutuk a nih ka ring zawk zawm ah. La rawn chhuak zo lo va. An lo chhuak zel mai hei saw lai kua atang sawn saw lai kua atang sawn an rawn chhuak zel mai. Thlalak duh lo ang deuh duh tho si te an awm. Umm ti hian hei buh seng hma bakin neitupa pawh a thla muang tawh awm hle mai thu veng veng tawh mai umm a him a nih chuan nakinah an seng dawn a ni aw hei motor hawhna tur pakhat a lo thleng leh phawt. Aw sawlai a sam phiar saw. Vanva miss diva a nih chu in ring lo lai a in ring deuh si a thlalak pawn thiam duh tiang hi maw.